ole tun trum chu oki ti dang lam ve thuang o enge in ngai dan comment lama in lo soi do nia clear tu le ngai thatu duom tak tak te in zovain chi bai le ve kule ole tun trum a chuan kun sang ni le pariatan ti chu da Lazaru project ti chu kan clear ho ve thung don ani ben garvi chu an afanu ke ti chu thon thu lo shil mai ka no pang te ani lai chuan voi khat chu sawa pakhat ati hlum hlau maya hain thiam lowe me maya ti chuan tong train adam le the na chuan tong traya chumi nu rei vak lowa chuan sawa chu haron thlok vele tamai ni na soya chutia fanu thon thu lo shil mol mol lai chuan anu puili sha chu ron lut ve a an pani in he na chuan muta hun to thu ron shil afanu wa mutir nuwa chuan lisa nen chuan in bia apasal zela tanga aron chuwang chuan lisa chu halim khermai atuka chuan nidang bokin ben chu anna chuna kala ben chuan voin chu kalim khermai ti na trian pa chu bia anna te po tluang takin an thok zela ma se vandu thla takin an supply phurtu pakhat chu accident thuan hrelau mai bena chu accident na huna chuna vakala ti chuan ron le lein an ho tu pa hne na chuan thilom dan chu ha soimol mola apu po chuan a thil ti thada wang chuan lo fak ve na sa hle mai in a hon chuan anu pui lisa chuan le kha lo zir mai ka lisa chuan na azon wanga le khazir angai thu a soya tlangan huwa exam man ma chon don ti soin atlin ngei po ain rin thu a soi anna chuan a lo tling hlo ani chuan ben po chuan na sang zo ka tho thei chu ha be se ya khopui lama in ben bel ve chu ha du ani chiti lain ben chuan anna chu a lo ngai na ve hle maya apu po chuan adu sak hle ani na soi apui na du sak ema wang chuan na dang zon po a be se lo ti a soya chumi zan chuan a unau pa riki chuan aron tlo thut mai riki chu zela tanga ron chuak lim hlol ania ben chuan zela tan laya akan lo awang chuan a unau pa hne na chuan ngai dam te hadila ma se riki chuan a lo hret hiam hle mai Florida chu a hlae malom hatia chuba ka fate in lo nei ve to boxia zela ron kal chu anuam don lo mani tina unau pa chuan nei ma ti chuan ti zelin riki chuan ben chu rangka chak an thuru na chu rok puya soma laboratory pakhata chuan rangka chak dip anda tewa ma se chu mun chu sipai mun puyang maya ven himna an ulukani chung an ven himna computer te chu ben chuan olsam te in na hek theidona chu wang chuan bena puina chu haron ngen hi haloni ma se ben chuan zela tan le chu hadu to silova chu wang chuan a unau pa ngen na po chu hanho sakta dai mai ani tuna chuan afanu chu kum thuma upa ani ve towa abula om chu nuamati in zela tan chu halau zek zek to mai chumi zan chuan ben chu cigarette keng chungi namo mu hi la ma se relo te a mu mang thalo tak awang chuan aron har chuk jok mai engma chian na po chu a thleng zui talem lova atuka chuan tu da ang bok in ben chu na thok turina kal lea apu chuan office a ko tlat mai apu chuan beran hena chuan abana ngai tur thu soya an thona nei tu te chuan thu buai nei chu an zinga tho ve an phallo hi haloni apu chuan anei tu te hena bena chu mi thatak ani thu chu soima sela an ni chuan an chhor du mio mai silo anei tu te chuan thlathum chung tal chu chol tir tur chuan an pu hena chuan an hril sia apu po chuan ti thei dang anei talo ti chuan ben chu ina chuan aron honga anu pui chuan le kha lo zir me thung anu pui hena chuan an ban thu chu ha hril du talowa ti chuan lungoi lo zet chuan a unau pa riki chu ha va beta a unau pa hena chuan a ril ruwa thlak thu wa hrila in rokna telve tur chuan atuk zana chuan aron muang te wa hril atuk zana chuan a unau pa nen chuan anin muwa chuta chuan mi pakhat helps chu alo telve dona nei ti a hreta ben chuan rikin hena chuan chupa chu tel tir lo tur chuan angena ma se anila chuan poisa tam taka ba a chuwang chuan chupa chu atel ve nge angai thua soita si lung silo zet chuan chupa chu han tho pui don ta
ti chuan an vai chuan laboratory lama chuan rong kalta ben chuan akal na chu hongin ol samte in chu chuan an luta ben chu rangkachak dip latur chuan a luta chuti lai chuan riki le Phelps chuan mihring lo ve te chu han lo vau thung meiche pakhat chu an lo hmu mai hlau maya chunu chuan police alarm button chu a met ta hlau mai le reilote a police te churon thlengin riki le Phelps chu anon ti hluma veng tu pakhat chu an kap hlum tel bok chuti lai chuan ben chu rangkachak keng chuan a ron chuaka a thian te pahnih lo let reng chu ron muta maktia adin reng lai chuan tu emaw chuan alua chuan a ron chu bur maya ni khor hello chuan a let tareng mai le ti chuan a thu buai chu han rem ta thu buai a chuan thiam lo a chang zui le ngal mi pathum ngot thi na a in nam hnoi awang chuan a chung chu harip ta hle maya ro rel tu te chuan thi turin a chung thu an ngai tu ta ni an ti hlum hun tur chu kum hni zela a nga kanga adu chuan Supreme Court a po a appeal theang a thu buai chu Supreme Court a put leu le atuma ma se a lawyer chuan a dil na chu an reject sak thu a hril tu ma chu ha that mi alova ma se in thana hmuna chuan alom ve miau mai boxi court chuan thi tur chuan a chung thu chu han rem ta sia a lawyer po chuan ti thei dang nga nei talo thi tura in pe tur chuan a ti tangot mai ani thil thleng chu arang te thut ema ben chu a in pe lo kher mai anu pui le afanu nen chuan anin muwa keiti chuan eng tika nge aron honang ti nan tu pa chu zota ben chuan afanu hena chuan lungai takin thil thalo tak mai katia chuwang chuan in zinga po kom thei don lova hun rei tak chu kanin mudon lowani tin afanu hena chuan a hrila a mu po kai mu to lo mai the ani ma se kala mangai rengang che tin afanu hena chuan a soya chumin nu rei vak lawa chuan ben chu chiu hlum tur chuan a roita chumin nuwa chuan konga hian mi papakhat hi halo kalmeka motor chu ron tlan zelin na bula chuan a ron ding chota driver chuan chupa chu ron chuang ve tur chuan a ko luta chupa po chu motora chuan a ron chuang lut ve maya motora a thut nuwa chuan alukhu na chu a han hlipa chupa chu tu dang nelovin ben chu hani ben chuan chupa hena chuan Mount Angel Psychiatric Hospital huan en kol tu tharani thu asoya chu motor khaltupa chu Father Ezra hani hospitala an hotupa ber chu hani nge Father Ezra chuan hospitala ben chu hada motor a park nuwa chuan Ezra chuan ben chu hospital chu hafan puya an hatho na mun tura te chuan kalpuin eng tinga tho tur nge ti te haril pintan vel an fan lai chuan ben chuan pintan thim taka mi pakhat loading hlim thla chu hawa hmuwa ma se kong khar chu a khar lai mai awang chuan chupa chu rei po a hmutalo chumi hnuwa chuan ben chu ha pintan lama chuan aron kal ve ta chita chuan mi pakhat every chu halo oma chupa chuan benan hena chuan chulai hmuna om chu atana har sat tur ziale insiam rem nan po hun amamo hle tur thu asoya ma se hun te haliamanga ani po a thavele mayang tina soi ben chuan khoya ngei om ve tina zota chupa chuan khopui pakhat Oregon atangaron kalani thu soi ben chuan chulai hun chu nuamalo ati thu soya anin lama hon chu adu thu soi Avery chuan dun thlan na thalo takani chu wang chuan mi puitam tak po an thialom tina hrila tuna chuan ben chuan a chung ko te chu a hmuto ngai don lowani chupa chuan benan hena chuan anuna chuan tun chi hi chan sanei toang tina hrila ben chuan chulai mun chu a chu san turan lo chulai mun a chu san ni lala chu a thi hun turani thu a hril zingalo ni chuan ben chu huana chuan hna thoka midang pakhat Robin en chuan hna an thok duna Robi chuan mitena an ngai dan angot ai chuan ani chu a lo ani ti asoya nangpo mi ani lo la eng vai nge helai hiani omang ti in ben chu zota chu baka apa chanchin te hazot bok ben chuan apa chu anau pan line ain ti hlum ti asoya mi adana mun nani boka
robi chuan thumak pui a soya ben chuan chu tiang zinga chu nuam atilo kher mai zana te chuan anu pui chu a hre chu rum thina amang lama te a mu fo bok phone chu mangin anu pui number chu ha zong kuala ma se anu pui number chu ha zong mu zo der mai bok si lo tu kha chu an ha tho na muna chuan Julie chu haron kalvea Julie chu hospitala counselor pakhat ani emaw soi nan ti luama chumi hnuah chuan ben chuan pakhat chu lokapa chuan a khunga ma se chupa chuan a beilet vetlat mai chupa chuan ben chu tur chu na nge na chupa nen chuan in bein chupa ming chu William ani chuti an loin bakkai mek lai chuan Ezra chu haron lang lola Ezra chuan William an hena chuan ben chu ti buai tolo tur chuan aron hril Ezra chuan ben an hena chuan chulai hmun chu damdoi in le damlo thunun har sa tak om na hmun ani thu a hrila chung ho laka tanga in thir filim hram tur chuan a hril bok zan khat chu ben chuan a in lama pan lai tak chuan ui chu haron langa chu ui chuan ani chu a zui zel mai bok si chu ui chu no bo atum ngial na in chu ui chuan a pan zel awang chuan in chunga chuan ala luta zan khat chu ru asur na sa hle maya internet chu khoin internet lama chuan anu pui le afanu video te chu hamu chuka aril ru te po chu lo phur thar le in Texas lama chuan kalnge chu haril rukta ti chuan basa chuan chuangin vakala tuma ma se every chu haron lang le hlol mai every chuan ben chu basa chuang lo tur chuan atia a chunga thil thleng te chu pom hram turin every chuan ben chu har hilani every chuan ben chu thi nei nan hual vel reng thu a hrila basa po chuan chuang ma sela chu bas chuan anina a thlen don lo ti a hril a chung te chu a mu thei don lo ani ti a hril boka a thu soi te chu a hlau awang chuan ben chuan basa chuan chuang du lovin pona chuan a chu san tange nge a atuka chuan damdoin lama chuan kalin chanchin bua hmua chu chanchin bua chuan nizana a bas chuan na kha a accident ani ti awamu zan khat chu pakhat hian thinga emaw halo kermol mola alam chu pan pheveta chupa chu tu dang neloin William kha halonia William an hena chuan a thil ker chung chang chu a zota ma se ani chuan a cha hau lo mai William chuan chulai hmuna tang chuan an chuak theilo ani ti chu ha soinon le a ti chuan ben le William chu han ti tia an be dong dun hle mai ni rei vak lo hnuah chuan William chu a in ti hlum tange nge a ben po chuan hreomatic her mai Ezra chuan ben chuan nema William chuan chulai hmuna tanga chu chu halo tum ngar thin ti a soya ma se Mount Angel chu atan chuan a in nania chu William chuan a pom thei box lo in pom mai se chu atan chuan ha dam thlak ber tur chu hani boxi ben chu mi papakhat kordum ha hian ati buai reng tina zan khat chu pa chu wa awin kalsan tur chu na nge na zan khat chu ben chuan anu pui chu muma muin anu pui chuan ron horo alo tia ti chuan chulai hmuna tanga tlan bo chu haril rukta ma se na thok te chuan an man le ta damdoin lama chuan an hruai lut le ta ni aron har chu chuan a bula chuan Ezra chu halo thureng to a Ezra chuan ben an hena chuan ani po chu chulai hmuna chuan damlo ani ve tho thu a soya accident ato wanga chulai hmuna chu ani ti a hril chulai hmuna aron chan chu ha soya ben chu secret kengin alo mu hila chu secret chuan an in chu ti kangin anu pui fanau te po chu an lo kang hlum vek mai hi haloni rangka chak ruk an tum chung chang le tual thana chung chang te kha chu angai tu na wak vel mai hi haloni thu a soya ma se ben chuan a oilo kher mai helai hmuna hi chuan na thok turin karon kalmai mai ani ti na hrila ma se Ezra ve thung chuan chung zong chu a suang tu na le angai tu na mai ani thu a hril ve thung Ezra chuan ben chu ama le ama chu hin ngai dam sela lim takin hun mang se adu thu a hrila chu wanga chulai hmuna po chuan mani thu a hrila chulai hospital a chuan lim taka oma anun khuwa mang turin adu thu a hril
chumin hua chuan ben chuan Julie chu havabia chulai hmuna chuan eng tianga rei nge om to tiawa zot ma se ani po chuan eng tianga rei nge a om a hriat bik lo thu a soya ben po chuan a om dan chu a hret hiam lo tak zet to mai ben chu ni kha chu huana chuan a ron kal le a uine na anin fiam laia a thleng thlo ati bo chu a ron hu chuak lol mai ti chuan chulai hmuna ran sa an dana hmun chu a ron ena uipo chu a hmu tamai renga ti chuan computer te chu en chiangin anni ho chu experiment ti nana lo hmangani ti a hre chuak ta William po chu experiment ti nana lo hmangani ti a hrele ta zela chung thil zong zong chu siwang tu na le mumang mai mai ani lo ti a hre chiang ve ta anni ho chuan an rin theinan do tan hril mai mai ani ti a hre chuaka chu baka a om na ina te chuan camera thu ru ka omani ti a hrele ta zela ti chuan dam do ina thok te chu a bei tran ta Angel le Avery te chu hawa hmua ben chuan a thap teu khermai a hun taka Ezra chu ron thlengin a thil ti tum chu a ron thu tira ben chuan Ezra chu a chu salta piep piep mai le ma se Ezra chuan chulai hmun chu rehab ani thu a soya chulai hmun chu tual tha mang tele tharum tho thin te an dana hmun thin ani thu a soya an ril ru te an thlak theina ta na chulai hmuna da chu an ni thu a soi ma se ben ve thung chuan an ni ho chuan mi hring te chu an du thlan na tel lova ti du da apua ti chuan Ezra hena chuan helai hmuna tang hian ka chuak don ani min ti hlum ani ngot lo chuan ka chuak tho thowang ti na soya Ezra chuan dana tum ve ngiala ma se ben chu dan rual ani lo ti chuan motora chuan chuangin chulai hmun chu atlan chu santa wang wanga ti chuan an in chu haron thleng ta a anupui chuan pona chuan lo hmuakin hlim takin an khosadun le ta hani ole khati zong kha hani le ta thlir tu te hatop thlengai lo thlir zowa in kalome eme lo damula lo hrisel ula film dang na in hmu le kan tum donia